The Mafia's Obsession Ka hriat theih zawng chu ruah suri chiah a ni. November ni 14, tlai dar li leh minute 12 ni a, ni chu tla tan der tawh. Van chu dum ruih a, thli a thaw hum hum bawk. Ka kawr trench coat dum chu a huh vek tawh. Ka sam sei tak mai chu ka leizawn nu sam ang chiah dum a ni. Ka sam chu ka hmaiah a bet thlar a, ka khur dar dar. A vawh vang em em ni lovin ka thinrim lutuk leh ka lung ngaih em vang a ni. Ka hmaah chuan lungphun a awm a, Isabella Mary Vance tih a inziak a. Beloved daughter, sister, wife a inti. Dawt, a pasalin ani hi a that a ni. Police ten accident an ti a, a motor brake a fail a ni an ti. Mahse kei chuan ka awih thei lo. Ka leizawn nu kha mi fimkhur tak mai ni a, a car Porsche Cayenne 2024 servicing a ti ziah a, chuan a thih hma zang khan mi rawn call a, Rachel ka hlau lutuk a ti a, a aw chu khur dar dar. Alexander-a nuin ka phone a check a, nau ka pai tih a hria ka hlauthawng lutuk, a mitmeng a danglam nghal vek a rawn ti a. Nautei pai maw ka ti a, ka hlim kher mai. Aw, thla hnih mi, mahse Alex-a nu hian a duh lo a, a sawi dan chuan Sterling thisen tih bal a duh lo, Italian ni lo fa ka duh lo a tia, min en dan a rapthlak lutuk Rachel. Chu chu a tawng hnuhnung ber a ni ta. A tukah a boral a, tunah chuan thlaruk lai a liam tawh a, mahse a thlanah chuan ka la kal ziah thin a ni. Pen ri ka hria a, ka hawi let lo. Tunge tih ka hre thei nghal, a rim atang chuan Savage Dior man to tak, rimna tak mai rim chu Ka leizawn nuah pawh khan a nam thin a ni, Alexander Sterling-a. Italy Mafia an tih mi zawng zawng ina an hriat a ni. Mahse tuman an sawi ngam ngai lo, a hausa a, a hmeltha a, a sang em em a, feet ruk leh inches thum lai a sang a ni. A taksa chu lian tha kher mai. Suit dum a ha deuh reng thin a, a sam a dum hlap bawk a, a mitmu pawh a dum a ni. A mitah chuan engmah chhiar theih ngai loh. Ka hnungah a ding a, a thawri chu ka hria. I awm rei tawh a rawn ti chhuak sap a, a aw chu vawt raih, a thuk em em bawk. Kal bo rawh ka ti a, ka aw chu zawi. Ruah sur i dam lo mai ang. Nangmah vang hian ka dam lo a ni, kal bo rawh. A che eih lo. Nihliap an rawn zawn a, mahse a chungah chauh chuan an zawn a. I laizawn nu ang mai ni. Ka hawi let a ka mit chu sen ram, mittui leh ruahtui chu inpawlh nak tawh. Nangmah hian i that a ni, dawt sawi tawh suh, break kha i cut tir a ni. A hmel chu danglam eih lo mahse a mitah chuan eng emaw rawn lang zawk a natna a ni. Ka tha ni lo. Anih chuan tu thah nge? A ngawi vang vang a rei fe hnuah chuan Ka nu ni, ka thaw cham mai dawn, Victoria-i ka ti chhuak sap a, a bu nghat, a khabe chu ruh chang. Ka hria, tungkarah chiah khan finfiahna ka nei a ni. Eng, engtin? Garage cctv ah zing dar thum leh minute 12 ah ka nu car a lut a, glove a bun a, a lo chhuak leh a, a tukah Isabilai kha a boral ta a ni. Brake line a zai chat a ni. Ka thu thla hnawk, thlan bulah chuan ka tap ta zawih zawih a, Engvang nge? Naute vang a ni, thisen vangin. Keini Sterling chhungkua hi Italian royal blood kan ni. Ka pi leh pute atang tawhin ka nuin kan chhungkua thisen dangin a pawl a duh lo. Isabella kha American pa ngaiin ni a, a duh lo a ni. Chuan a that a, A tu, i fa ni en maw? Aw. Ka au chhuak, ka tap a, ka leizawn nu, ka leizawn nu duh tak chu. Alexander-a chu rawn thu hniam a, ka bulah chuan a coat lian tak chu ka chungah a rawn zar a, ka tihpalh a aw chu a khur, ka venghim thei ta lo. Engvangin nge heng hi min hrilh? Ka nuin nang pawh that dawn che tunah hian vawiinah sniper a tir tawh, thlanmual pawnah an awm. Ka khur dar dar ka hawi kual ruai a, ka guard ten an man tawh, mahse dang a rawn tir leh ang, a tawp mai lo vang. Enge ka tih ang, police, police maw? Kei hi mafia ka ni, police ho chu ka lei vek, ka nu pawn a lei ve bawk, police in an veng thei lo che. A kut, a kut lian tak maiah chuan tattoo a awm a, hliam hnu hma sir a awm bawk, ka kut chu rawn vuan a, kawng khat chiah a awm, enge min nei rawh. Ka meng phawk hra, enga? I â ta em ni? Ka lei zawn nu pasal i ni. Ka hria. Mahse mafia danah boss nupui chu tuman an khawih ngam lo, court a ni. Ka nu pawhin dan a bawh che ngam lo vang. Ka nupui i nih chauh in i him ang, kum khat chhung chiah. Kum khat hnuah ka chhuah ang che, kan inthen anga pawisa tam tak nen. Ka duh lo. I duh loh chuan naktuk a i thi ang, thlan mualah, i lei zawn nuk bulah hian. A phone a phawrh a, thlalak min hmuh ta a. Tun mai a lak a ni, sniper scope atangin ka lu ah chuan cross hair a awm. Ka tap ta a, Min nei rawh Rachel, ka veng him ang che. I lei zawn nu chu ka veng zo lo, mahse nang chu ka veng him ang che. Ka en a, a mitah chuan dawt pakhat mah awm lo. Hlauhthawnna chiah lang. Ka lei zawn nu kha i hmangaih em? A mit a chhing vang vang a, a mittui rawn tla ta a, Mafia King mittui. Ka hmangaih, ka la hmangaih reng. Chuan engvangin nge ke i in in ang? A mit te, a sam te. Mahse nang chu i danglam, i huaisen zawk. I sabilai kha chu a rilru no lutuk. Nang chu i chak a, i lian a, ka mamawh che a ni. Rei tak ka ngaihtuah a, thih nge Mafia nupui nih chu niang? Awle ka ti zawi ta sap a, ka nei ang che. A thaw hawk, ka chalah chuan min fawp a, a hmui chu vawt raih. Naktukah inneihna kan buatsaih ang. A dinga min pawt tho a, a coat chu min hak tir ta a, a car lamah chuan min hruai ta a. Rolls Royce chhungah chuan ka thu. Ka lei zawn nu thihna hmun atangin ka tlan chhuak ta, a pasal nen ka nuna inthlak danglam tan ta. Ka harh chhuah chuan ka khum bulah chuan kawr var a awm a, ka in a ni lo. Sterling Mansion ah ka awm tawh. Nizanah Alexander khan min hruai haw a, guest room ah min dah a, ka tap muhil thak a ni. Tunah zing dar sarih a ni tawh a, kawngka an rawn kik a, maid pakhat kum sawmnga bawr vel Italian hmel pu chu rawn lut a, Ma'am, inneihna turin i inpe ngai a ti a, a tawng chu muang fan raih. Enga? Vawiinah maw? Aw, boss thupek a ni. Tlai dar rukah priest a lo kal ang. Ka tho a, ka lu chu na kher mai. Nizan ruah sur vang kha a ni. Bathroom ah chuan ka lut a, ka in en vang vang. Ka mit te chu bui lak, ka sam chu thur hiang a. Ka lei zawn nu nen chuan kan in ang lo. Isabella-i kha chu a hmel tha a, a fai a, a thianghlim sar bawk. Kei chu ka chauh hmel. Mahse, kawr var ka ha a, dollar sing ruk chuang man, silk niin a simple a, mahse a man to tih a hriat ngawih ngawih. Ka taksa chuan a bet thlar a, ka dar chu lang var haih, ka hnung lam pawh a lang a. Isabella kawr ang chiah a ni, ka hre chiang lutuk. A thlalak ah ka hmu tawh, an inneih thlalak ah Victoria-i thlan bawk a ni. Zingdar sawmah makeup artist pathum an lo kal a, ka sam an siam tan ta a, ka hmai te chun chei mawlh mawlh a, ka kutah chuan diamond zungbun dollar nuaih khat chuang man tur a awm bawk. Ka in ina hmeltha ka inti lutuk, mahse keimah kha ka ni tawh lo. Tlai dar ngah chuan Alexander-a rawn lut a, suit dum a ha a, a hmel chu fai sar. A sam chu khuih pial a, a rim chu Dior rim vek. Mahse, ani pawh a mit chu sen ram, a mu tha lo tih a hriat theih. Min en a ding chawt, Rachel, a ti zawi sap a. Ka, ka na lem. A rawn kal hnai a, a kutin ka biang a rawn khawih a, a kut chu khur deuh hlek. I sabilai ang lo, i mawi fe zawk a ni, a ti a. Mahse, a aw ah chuan natna a awm. Ka lei zawn nu kawr, ka hria, ka nu thlan a ni. Naktukah kawr thar ka lei ang che nangma ta tur liau liau ka bu nghat. Ka kutah chuan a vuan a, i inring em? Aih. Keipawh ti a nui suk. A ha chu a var rual mawi kher mai. Inneih vawi hnihna ti chhuak sap a, a hmel chu ngui kher mai. Ka tihpalh ka ti a, keipawh. Tlai dar rukah Mansion chhungah chapel te reuh te a awm a, lung a siam niin a thim raih a, candle chiah an chhi eng. Mi sawmthum chuang an awm a, mafia ho zawng zawng, mipa chuan suit dum an ha vek a, hmeichhia pawn kawr dum an ha. An hmel chu a rum kher hlawm mai. An kutah chuan tattoo an nei theuh bawk. Hma lamah chuan priest, Italian priest a ding a, a bulah Victoria Starling chu a ding bawk. Kum sawmnga panga mi. A la hmel tha kher mai. A sam dum chu a colour sen a, kawr sen vat a ha bawk, a hmui chu sen hiam a, diamond a inbel tam kher mai. Mahse a mit mawlh mai chu a mit chu rap thlak lutuk. A mitah chuan hmangaihna nemna pakhat mah a awm lo, power chiah lang. Min en a, a nui a, a ha var rual thah chu lang thei. Aw Rachel i van mawi ve a rawn kal hnai a min rawn kuah a, a perfume rim chu na lutuk. Ka beng bulah chuan zawi tein. Isabella kawr chu kha i inhmeh lutuk. Mahse thi tawh a, tunah nang ka khur nghal. Alexander-a chuan a hria a, ka kut chu vuan nghet sauh. Nu! Ka fapa, Victoria-i chuan a fapa biangah chuan a fawp a. A vawi hnihna, tun tum chu i uluk deuh dawn nia aw, a brake kha en uluk la. Ka thaw chham, a inpuang ta mi zawng zawng hmaah. Mahse, tuman hria angin an awm miah lo, an hawi sawn daih. Alexander-a chuan a kut chu hum ruh tlat a, Tawng tawh suh. Puithiam chuan a tan ta a, Alexander Sterling, Rachel Vance hi nupui atan i nei duh em dam chhungin? Aw ti nghal, a nghak eih lo. Rachel Vance ka en a, Victoria-i mit, Alexander-a mit, Mafia mit zawng zawng chu ka en kual a. Aw ka ti a, ka aw chu ri chhuak chang chang. Tunah chuan nupa in ni ta tih ka puang e, min fawp turin a ti a. Alexander-a chuan min rawn en a, ka ti thei angem? Ka bu nghat. Min rawn fawp a, a hmui chu vawt mahse rei fe min fawp a, a nghet charh. Mi zawng zawng hmaah chuan ka ta ni tih a lantir a ni. Mafia rual chuan kut an beng a, mahse mitah chuan hlauhna a lang. Victory chuan wine a rawn keng a. Tunah ka mo thar tan kan inang a ti a, a no lek kanga kan zavai chuan wine chu kan in ta a, kei chuan a kha hlukin ka hria. A nui sak a, Welcome to hell dear, i laizawn nu pawh ka lo lawm ve tawh sin. Ka wine chu ka paih ta a, keh rawp. Alexander chu ding chhuak a, Duh tawk rawh, a aw chu ring a. Mi zawng zawng chu an ngawi thup. Ka nupui a ni, ka nupui chungchang hi i sawi leh nih chuan ka nui nei tih ka theihnghilh ang. Victorei hmel chu dang lawp a mahse nui leh ka fapa duh tak a kal chhuak ta a, inneih zan rap thlak tak mai chu in tan ta. Room lian tak, khum lian tak a laiah Isabellai leh Alexander-a khum thin chu awm a, puan var veka Khuh niin lukham pawh a var a ni. A rim tui ram ram. Isabellai rim a la nam. Ka ding a, ka kawr var hak nen ka khawr dar dar. Kawngka ah ri a awm a, Alexander-a chu rawn lut ta a. A tie chu phelh a, a jacket a phelh leh a, whisky bottle a keng a. Kan in duh angem a ti a, aw. Glass no hniah a thi chhuak a, kan in dun ta a. Khumah hian i mu duh lo nih chuan guest room ah ka mu mai ang a ti a. Isabellai rim a nam. Ka hria, ka thlak tir ngam lo a ni. Khum bulah chuan a thu a, a lu chu dawm vang vang. Ka mu mangah hian a la awm tlat a ni, a thisen a kut ka hum a, kan fa hi chhan chhuak rawh a ti a, mahse thi ni. A bulah chuan ka va thu hnai a, a hnungah ka kut ka dah a, I thiam lo ni lo. Ka ti chhuak sap a, ka nu thiam loh, ka thiam loh pawh ni tho. Ka nu hnenah a rai thu ka hrilh vang a ni. A mittui chu tla leh ta a. Ka kuah a rei tak kan thu dun. Zu chu kan in dun a, kan tap lo. A tawpah chuan coach-ah hian ka mu ang. Aih, khumah mu ang, mahse kan insi lo dawn nia. Min en a bu nghat, kan mu dun ta a. Insi lovin khum khatah zanlaiah chuan ka harh a, Alexander-a chu muhil miah lo ceiling lama en a mit chu meng kar. Muhil rawh ka ti chhuak sap a. Ka thei lo, ka mit ka chhin chuan a hmel ka hmu zel. Ka kut ka pe a, ka vawn tir a, a hum nghit kher mai. Ka kut hi vuan rawh. A vuan a rei lo te ah a muhil ta a. Kei pawh ka muhil ve leh ta a. Zingdariat ah ka harh chuan Alexander chu lo awm tawh lo. A mutna hnu khuar dak chu la awm a, a lukhamah chuan a rim a nam ram ram bawk. Ka tho a, bathrobe var ka ha a, Mansion chhung chu a reh ruih, a lian lutuk room 20 chuang a awm a, mihring awm lo ang mai na reh a ni. Inhnuaiah ka chhuk thla a, eitur ka zawng a, maid pakhat Maria-i a lo awm. Madam, boss chu kal tawh, meeting a nia, chawhnu lamah lo haw ang, ka lawm e. Breakfast atan croissant, coffee, artui ka ei hlei thei lo, ka pum chu nuam hlawl lo, nizana whisky kan in vang kha ni. Dar sawmah kawngka kik ri a awm a, guest room a ka awm lai takin a ni. Madam! Madam Victoria-in a office ah ko che, Maria chuan a ti a, a hlauh hmel kher mai. Eng atan nge? Ka hre lo, mahse fimkhur rawh, Madam. Madam Victoria-i chu a sawi zawm lo a kal ta a, ka kawr pangai ka inbel leh a, jeans leh t-shirt nen ka sam chu ka tawn a, makeup pakhat mah ka hmang lo. Victoria-i office second floor kawngka lian tak thing a siamah chuan ka kik ta dat dat a, a inkalh lo. Lo lut rawh. Ka lut ta a, office chu lian kher mai a thim rup a, book shelf lian tak, meizial rim a nam ram ram a, Victoria-i chu dawhkan lian tak hma a thu a, suit sen lar a ha a, a sam chu a tawn, a hmui chu sen hiam a, Tarmit a bun a, a mit chu tilang lian kher mai. A bulah chuan mipa pahnih a gat hlui Luca leh Enzo an thu a, anni pawh an lianin an mit te chu dum run. Thu rawh Rachel, Victoria chuan a ti a, a tawng chu nem a mahse a vawt. Ka thu a, a hma takah chuan thingpui duh em? Aih. A that chu, Isabella-i pawh khan thingpui duh lo a, coffee duh zawk. Dawhkanah chuan file a awm a, a hawng a. Ka thlalak, ka school kal lai, college kal lai ka bial pahlui nen i chanchin ka chhui a, Vance chhungkua, i pa mechanic, i nu zirtirtu, nang college drop out, pawisa i nei lo. Ka kut a khur dar dar. Chuan ka fapa i nei ta a, mi hausa a ni a, a ropui a i van nei kher mai. Ka duh vang a nei ka ni lo. Ka hria, venhim che tum vang a ni. Mahse kei chuan ka veng him lovang che, ka duh ve lo che. Ka ding a, ka hnungah chuan a rawn ding ta a, a kutin ka sam a rawn khawih a. Isabella-i khan a sam kha ngaina a, a sei a dum. Nang nen pawh in in ang. Mahse a mawl em a ni. Rai kha tum tlat a, kan thisen tih bawlhhlawh tum a ni. Ka ngawi rawh, a kutin ka ka chu rawn hup a. Tunah nang pawh i rai ve vaih chuan ka thaw chu a cham lo chauh. I laizawn nu ang khan i thi ang, car accident in nge inchung atangin i tla zawk ang, nge i muhil i tho zo ta lo, a awlsam lutuk min thlah ta a. Chuan Alexander-a'n a nu hi min that angem? That lovang, a inla hrang anga a tap ang, mahse rei a ni lovang, mipa ni a, hmeichhe thar a zawng leh mai ang, a nui a, a rapthlak lutuk. Thla khat hun ka pe ang che, he in atang hian chhuak rawh, divorce la, pawisa ka pe ang che dollar nuaih khat. I pa in enkawlna tur zawng zawng a daih vek ang, i duh em? Ka tap a, ka lu chu ka thing nar nar. Aih, aih maw? I huaisen hle mai, i laizawn nu ang che i ni. I huaisen, mahse thi tho a nih kha. Kawngka chu ri thuai a inhawng a, Alexander-a a ding run, a thaw chu rang kher mai. A hmai chu sen hlar bawk. Ka nu, a aw chu ring lutuk. A ngheng dur dur thei hialin ka hria. Victoria-i lam chu hawi a. Ka fapa, ka office atang hian chhuak rawh. Luca leh Enzo chu an rawn ding a, Alexander-a guard Marco leh midang pahnih an rawn lut bawk. An inmelh a, an kutah chuan pistol an keng vek. Alexander, i nu ka ni, Victory chuan a ti chhuak hruih a. Min pan hnai a, ka nupui a ni. Min pawt tho a, a hnungah min dah a. I khawih leh nih chuan ka that ang che, ka intiam e, mafia dan ka bawhchhiah ang. Victoria-i hmel chu a dang lawp lawp, a fapa mit takah chuan a en a. A ngawi vang vang a bag chu la a, Ok, i duh ang chuan, mahse thlakhaw hnuah i la inchhir ang. Thisen bawlhhlawh kan chhungkua i la lut a, a chhuak ta a, Luca leh Enzo chuan an zui a, kawngka chu inkhar ta a, Alexander chu khur, a kut chu hum ruh tlat. Ka kut a vuan a. Min min veng him, min rawn kuah a, nghet kher mai ka thaw cham hial dawn. Engtin nge tih che? Engtin nge sawi? Min thah tur thu rai loh turin min ti. A au chhuak a, dawhkan chu tlawh a, a keh chuai. Ka that dawn, ka that tak tak dawn. Alexander ni lo. Min en a, a mit chu sen ram. A thinrim em em a ni. Ka veng thei lo che, ka nu ni tlat, ka that thei si lo. Mahse ka thah loh chuan a that dawn che ni. Inven dan min zirtir rawh ka ti chhuak ta a, pistol kah te min zirtir rawh ka inven theih nan. A ngawi reng a, a bu ta nghat a, Awle vawiin atangin Manson hnung lamah chuan shooting range a awm a, tlai lam dar thum a ni. Alexander chuan pistol a rawn keng a, Glock 19 te reuh te a dum a ni. Hei hi ta tur a ti a, ka kutah chuan a dah a, a rit nalh. Ka ka la hmang ngai lo. Ka hria, tunah ka zirtir tan ang che. Ka hnung lam atang chuan min kawh a, a kutin ka kut a vuan a. Nghet takin a kut lum tak chuan ka kut chu ti lum nuam kher mai. Thawk lah la, muang changin hmet rawh le. Ka kap a ring lutuk ka beng te chu chhet vekin ka hria, ka kut chu na bawk, target a per lo. A tha, a vawi khatna tan chuan a tha kher mai, min zirtir zel a, darkar hnih chhung ka kut chu durh vek tawh, ka beng chu chhet mup a, mahse ka thiam tan tawh. A tawpah chuan target lu ah tak chuan ka kap fu thei ta. Tha lutuk a ti a, min pawm kang a, min virpui chiam a. Ka nui ta. Mansion kan thlen hnua ka nuih ve na hmasa ber a ni. Min en a, a mitah chuan thil dang eng emaw awm. Rachel, enge ka a sawi chhuak thei lo, min fawp ta a, ka lo fawp let ve ka duh thlanna vang a ni. Pistol chu kan thlauh tawp a, grass ah chuan kan mu a, kan infawp mawlh mawlh. A kutin ka kawngah vuana a nghet charh. Ka tai ni. Keipawh chuan ka tai ni ka ti chhuak ve a, shooting range ah nita hnuaiah Mafia King leh a nupui an infawp. Zan dar 11 leh a chanve Sterling Manson. Ka muhil thei thlawt lo, khum lian takah keimah chiahin ka mu a, Alexander-a la haw lo. Darkuah meeting a nei a, Mafia meeting a ni, Marco-a'n Boss chu rui ang madam a thin a rim em mai a ti a, ka ngaihtuah riau a ni. Victoria-i vang vek a ni, a nu vang khan a thinrim a ni. Ka tho a, bathrobe ka ha a, inhnuaiah ka chhuk ta a. Inhnuai chu reh ruih, guard pahnih chiah an awm a, pawn lamah fridge chu ka hawng a, tui bur chu ka la chhuak a, ka in ta a. Kawngka lian tak chu ri thuai a inhawng a, a inkhar ri chu ring lutuk. Alexander-a ni, a pai chiang chiang a, a tai pawh awm tawh lo, a kawr chu a chuar kher mai. Whisky leh meizial rim thisen rim inpawlh chiai chu nam a, Alexander! Min en a, a mit chu bui lak a sen rum a, a ruih hmel kher mai. Rachel! A rawn kal hnai a, a pai khat khat. Ka dawm vat a, I rui lutuk, aw, a nui ta a. Ka rui, ka nu vang, ka nupui hlui vang, nangmah vang a ni. Min kuah a nghet lutuk. A whisky rim chu a na kher mai. Min kalsan suh ka beng bulah chuan. Min kalsan suh Rachel, i kal chuan ka aa vek ang. Mi zawng zawng hi ka that vek ang. Ka kalsan lo ang che. Min tiam rawh a ṭhing ṭhi ta a ka hmaah chuan ka kut a vuan a. Min tiam rawh kum khat ni lovin kum za chuang ka bulah hian awm rawh. A mitah chuan mittui a tling. Ka ṭap a. Ka tiam a che ka awm ang. Min pawm kang lawp a, room lamah chuan kan chho ta a. Khumah min nghat a ka chungah chuan a rawn bawk nghal. Ka khawih thei che ngem a ti a. A rui a mahse min la zah thiam em em tho. Ka bu nghat. Ka lu lamah chuan ka kut chu ka dah chho a, min fawp ta vang vang, a hmui chu lum nuam kher mai. Ka nghawng, ka biang, ka chal, ka hmuiah a fawp kim vek, ka hmangaih che ti chhuak sap a. Enga? Ka hmangaih che, Isabella ni lovin nangmah Rachel-i hi ka hmangaih che. Ka tap a, ka fawp let ve tan ta a, chumi zan chuan engmah thleng ta lo, a rui lutuk. Ka chungah chuan a muhil a, a thaw sak sak, a kutin ka kawngah chuan a kuah bet tlat. Keipawh chu reilo teah ka muhil ve ta a, zinga ka harh leh chuan a lo awm tawh lo mahse dawhkanah lehkha a lo hnut che a. Nizan kha ka tihpalh lutuk ka rui a, mahse ka thusawi kha chu thudik vek a ni e tih zawng ka nui a. Thla hnih a liam meuh chuan kan inkar chu danglam vek. Alexander-a chu office-a kal lo fo a, inah ka bulah chuan a awm tam kher mai. Zanah a mu hrang tawh lo a, khumah min kuah a, min fawp a. A tirah chuan min zah thiam em em a, i duh hunah chauh a ti thin. Kei pawhin ka duh a, ka pasal tak tak ni turin ka duh a ni. Hmangaihna zan tam tak kan chen dun ta a. February ni sawmah chuan ka luak a chhuak. Zing dar ruk a ni a, bathroom ah ka pum chu let but but ka ngaihtuah a, ka period hnunun ber kha. Kar thum laiin a tlai tawh a ni. Ka khur dar dar. Maid Maria-i chu ka ko ruh a. Maria, test kit dawrah min lei sak rawh rukin ka ti a. Enge madam? Test kit a meng buai. Awle madam a ti a bu nghat. Dar 11 a rawn haw a, paper bag te ah test kit pathum a rawn hawn a. Bathroom ah chuan ka lut nghal, kawngka ka kal a, ka test a ka nghak vang vang. Line hnih a rawn lang ta a sin chiang lutuk positive. Ka thu thla hnawk chhuatah chuan ka rai Alexander-a fa ka pai. Ka kutin ka pum chu ka dawm a, a la te ngawt ang. Mahse a chhungah hian thisen chu awm tawh. Sterling thisen leh Vance thisen inpawlh chu. Victoria-i thusawi kha ka hre chhuak. I rai ve vaih chuan i leizawn nu angin i thi ang a ti nih kha. Ka tap. Ka lawm em? Ka hlauthawng em? Ka inhrethiam lo. Kawngka kik ri a awm a. Madam i tha em? Maria-i ni. Ka tha. Ka test kit chu ka thuk ru sawk sawk a, dustbin ah pawh ka paih ngam lo. Bag ah chuan ka dah daih a. Ka chhuak a, ka hmel chu dang kher mai. Zanah Alexander-a chu dar kua velah a lo haw a. Rachel i dang lutuk. Chaw inah chuan a ti a, Ka chau a ni. A rawn thu hnai a, ka chalah chuan a dik a. I dam lo em ni? Aih. A mitin chik fe chuan min en vang vang a, engkim hmu tlang thei ang maiin a tho a, bathroom ah a lut a, dustbin a en, engmah a awm lo. A rawn chhuak leh a, a kutah ka test kit bawm ruak chu rawn hum chhuak ta a, ka thaw cham lo chauh. Enge hei hi? ti a, a aw chu vawt raih a zawi a, a hlawhawm kher mai. Ka Rachel a rawn kal hnai a, ka hmaah chuan a ding luah. I rai em ni? Ka bu nghat a, ka tap ta a. I hria maw engtik atangin vawiinah engvangin nge min hrilh loh? Ka hlau a ni. I nuin min that dawn Isabella-i ang khan a ngawi reng a bawm chu thlauh tawp min kuah a, kan fa ni. Min pawm kang a min virpui ta lawp a, a nui a. Pa ka ni dawn Rachel, pa ka ni dawn ta. Min fawp a ka pum chu fawp leh a, a ṭhingṭhi a ka pum a fawp a. Hi baby, papa ka nih hi. Alexander, i nu, ka nu chu ka that tawh ang a ti a, a mit chu sen ram. Tuman an khawih lo ang che nang leh ka fa hi. A phone a phawrh a. Marco, ka nu kha man nghal rawh u, room ah kalh hnan rawh u, pawn chhuak tawh suh se. Minute sawm hnuah Marco chu rawn lut a, Boss, Madam Victoria awm lo, a car pawh awm hek lo, a guard te nen. Alexander chu au tuar a, Zawng nghal rawh u! Mahse tlai hman, Victoria chu lo tlan chhe hman dei ni. Zanah chuan Alexander-a chuan min kuah ran a, ka pumah chuan a kut a nghat a, a muhil thei lo. Ka veng him ang che, ka fa nen. Zing dar hnih leh minute 15 ni a ka harh chuan gas rim ka hria. Alexander! Ka au chhuak nghal a, a harh nghal zawk. Gas a ti a, min pawm kang a, pawn lamah chuan min chhuahpui ta a. Kan room chu puak nghal dur. Mei alh min sawn chu nghing lawih, glass te chu keh chuai chuai a. Guard te chuan min rawn hual nghal khap. Madam Victoria-i kitchen atangin gas a hawng bawm a kam a ni. Alexander chu mit a sen vek. That rawh u, ka nu pawh ni se that rawh u. Hospital ah min hruai a, thisen a chhuak. Ka kawr te chu ka thisen in a chiah a huh a, ka kap atangin thisen a chhuak bawk. Ka fa tiin ka tap zawih zawih. Alexander chuan ka kut a vuan a, Doctor, ka nupui leh ka fa hi chhan him rawh u. A thih chuan invaiin ka that vek ang che u. Doctor te chuan min nawr lut ta a, darkar hnih rei ber tum a ni awm e. Ka harh chuan Alexander-a ka hmu hmasa ber. A hmaiah chuan thisen a kai a, a kut chu intuam bur bawk. Mahse ka kut chu la hum hram hram a. Kan fa ka ti zawi sap a, a him. Mahse hahdam taka i awm ngai. Ka tap ta a, Victoria-i a thi tawh. I laizawn nu tihhlum ang chiah khan car accident in a boral ta ni. Ka nu pawh ni se ti chhuak sap a ka kuah a ka tap ta. A nu ngei pawh that kan fa tan keimah tan. Thla thumna ka pumah chuan a la lang tan lo mahse ka hrechiang ka chhungah hian mihring dang an awm tawh a ni. Zingtin Alexander-a chuan ka pum chu fawp a, a hna kal hmain a be ziah thin. Morning princess, papa nih hi vawiinah a nu kha lo ti hah suang che aw ti thin. Ka nui a, ka rai vang chuan ka sam a thur hiang ka hmai a bul nasa bawk. Ka hmel a chhe e ka ti a, min rawn en zawk a chhe lo, i mawi lutuk, nui ni dawn a ni. Min fawp a, ka chalh a, ka biangah ka hmui a, office pawh kal lo, a guard te tir a, file a ken tir a, inah a thawk ta mai a ka bulah. Maria-in eitur te min siam sak a, naute tana tha tur hlir artui thei bawng hnute engamah chu ka ei thei lo ka luak nghal zel. Alexander chuan ka hnungah a chul a, ka tihpalh ka thiam loh vek a ni, engvangin ka fa vangin i tuar a, ka duh vanga tuar ka ni, min kuah a, a lungphuri chu ka hre thei a rang kher mai. Zanah kan mu dun a, a kut chu ka pumah a nghat a, Thla a liam a, nitin kan nun dan chu a hlimawm zawng hlerin hun kan hmang thin. Zantin kan mut dun apiangin a kut chu ka pumah a dah a, naute chet chuan a harh nghal thin. A che ti a, zing dar hnih ri tawh khawiah hetah naute che chu a hre thei ta a. Ka pum chu a puar lian tan viau tawh kawr pangai pawh ka ha thei tawh lo va. Alexander-a chuan rai kawr nalh tak tak min lei sak a, pakhat ringawt pawh dollar 2000 chuang man te a ni. I rai pawhin i mawi lutuk a ti thin a. Victory a awm tawh lo, a thlan pawh kan hre hek lo. Alexander-a chuan engmah min hrilh duh lo a, a thi tawh tih chiah a sawi. Mahse zanah a mumang lamah a au chhuak thin. Nu, ni lo, a ti vak thin a, ka kai tho a, a tha e, a tha vek ka ti thin. Ka nu kha ka that a ni, ka nu ka that Rachel, kan fa tan i ti ni ka ti a, kan fa tan. May thla ah doctor check up naah chuan doctor Chena mafia doctor chuan ultrasound min tihsak a, screen ah chuan naute chu kan hmu ta. En rawh doctor chuan a ti a, a lu te a kut te a ke te chu a insiam vek tawh. Hmeichhia ni, a tha lutuk a lian tha. Alexander-a pawh chu ding ran a screen lam chu en a, a kut chu hum ruh tlat. Hmeichhia maw? Aw boss. A thu thla a, hmeichhia ka fanu min kuah a doctor hmaah chuan min fawp ta a. Ka fanu Isabella-i kan ti ang. Isabella Rose ka lo ti vat a, a bu nghat. Isabella Rose Sterling ultrasound thlalak chu la a, a wallet ah a dah tha ta a. Inah kan haw, a hlim kher mai. Zu pawh in tawh lo, meizial pawh zu ngai hek lo. Ka tan vek a ti ni. Zanah chuan ka pumah chul a. Isabella Rose, papa nih hi, i lo chhuah hunah pony ka lei ang che, castle ka sak sak ang che, tuman an tina ngai lo ang che, papa in a veng him tlat ang che. Ka tap, ka hlim a ni. Thla sarih a nih chuan ka pum chu lian lutuk, kal pawh ka harsat, ka ke te vung a, zanah ni se ka muhil tha thei lo. Alexander-a chuan zan tin zawi te tein ka ke chu hmet thin a, Naute hian a nu ti hah em? a ti a, Aw. A pa chhuna sual hma nih hi ka nui var var. July ni 15 ah Mafa party lian tak a awm a, Sterling family zawng zawng te pawh an lo kal a, keipawh ka pum lian tak tawh nen chuan ka kal. Hmeichhe pakhat Sophie rawn kal a, Alexander-a bialnu hlui a ni. Wow Alex, i nupui chu a va rai lian ve ti a, Min nuih zat hmel kher mai. Alexander-a chu ding a, a mit chu sen ram. Sophia, enge thu dik alawm? Ka nupui leh ka fa chungchang i sawi leh nih veih chuan i lei kha ka tan tawh ang. A aw chu vawt raih, mi zawng zawng chuan ngawi thap a. Sophia-i chu tap chungin a kal chhuak ta a. Alexander-a chuan min kai a, stage-ah min hruai chho a. Ka chhungkua te aw, microphone-ah chuan, Hei hi ka nupui Rachel-i ni, ka fa nu, thla hnih hnuah ka fanu lo piang tawh ang. Tu pawhin an khawi nih vaih chuan in hre vek ang, ka that ang. Mafia zawng zawng chu an bu nghat. Ka kut a vuan a, ka kut chu khur dar dar. Zanah inah kan haw a, ka tap ta a. Engvangin nge khatei tih i him nan engkim an hre tur a ni. Min kuah a, ka pumpuar lian tawh tak chu ka hlauthawng a ni. Keipawh pa ka ni dawn a, pa tha tak ka ni thei ngem tih hi ka hlauthawng thin a ni. I ni em em ang. I pa ang kha i ni lovang. A pa chuan a notet laiin a sawi sa thin a, a vel thin. Alexander-a chuan a sawi ngai lo. Mahse, a hliam hnu chu a thinlungah a cham reng a ni. A hnung lamah a pa kutthlakna ser a nei bawk. Pa tha tak i ni ang, min fawp a. Thlakuana ah chuan zing darli-ah ka pum a ni ta a, Alexander-a chu ka au nghal thawt. Enge ni, ka pum a na lutuk. Tui a chhuak a, a huh zui tawh, a hmel chu dang vek a hun tawh. Min pawm tho a, pawnah chuan min tlan chhuah pui a, guard te nen car pathumin min zui. Hospital, private, Sterling Hospital kan thleng a, doctor panga, nurse sawm rual an lo awm sa vek. Madam Sterling in nau a nei dawn, Marco chu au tuar tuar, min nawr lut a, Alexander-a pawh a rawn lut ve. Doctor chuan, Boss, nang chu pawnah awm la, Ka nupui bulah ka awm ang a ti nghet charh, ka kut a vuan a, a thlan a tla bawrh bawrh. Darkar khat hnuah chuan a la na lutuk lo, darkar thum hnuah chuan a na tan ta, na ka ti lutuk. Thawk la rawh Rachel, thawk la rawh Alexander chuan a ti mawlh mawlh. Ka sam chu a rawn chul mam a, ka kut chu nghet takin a hum bawk. Darkar ruk a liam chuan ka chau tawh kher mai. Ka thei lo a ni. I thei, i huaisen lutuk, i thei a nia Rachel. A lu chu rawn lang tan ta a. Alexander-a chuan min en ran, a hmel chu a dang vek. Ka fanu tlai lam darli-ah chuan a na lutuk, ka tuar hlei thei tawh lo. Ka thaw te chu cham vekin ka hria, ka au chhuak thawt a. Alexander-a chuan ka kut chu hmer ngar ngar, a kut ka vunna chu a dawrh pap thei. Naute tap ri kan hre ta, a ring lutuk. Doctor chuan, Hmeichhia ni, kg thum leh point pahnih a rit, a hrisel tha e. Alexander-a chu a ding khawng luh, a fanu a thisen kai ngei mai chu. Naute chu ka awmah an rawn mut tir a, a te reuh lutuk, a sen chial a, a sam chu dum hlap. A mitmeng chu ka la hre thei lo, a mei mit chhing tlat a. Hi, Isabella Rose ka ti a, Alexander chu rawn kun hniam a, a fanu chalah chuan a rawn fawp ta a, kut chu khur dar dar. Ka fanu! A awmah a fanu leh kei chu min kuah khawm ta a. Pawn lamah Mafia guard ho pawh chu an lo ngawi thap, Mafia princess a piang ta. Hospital room ah chuan kan pathumin kan awm ran a, Isabella Rose chu ka awmah a muhil a, a thaw sak sak. Alexander-a chu ka bulah a thu a, ka kut chu vuan nghet tlat. Ka tihpalh a ti chhuak leh sup a, engvangin? Ka nu vang te, Isabella-i vang te, i natna zawng zawng vang khan kan fanu vangin a bo vek tawh ka ti chhuak sap a, a bu nghat. Kan fanu chu en vang vang a, pa tha tak ka niang a ti nawn leh sup a, ka hria. Min fawp vang vang. Pawnah chuan thla a eng ruih a, Mansion reh tak kha tun atang chuan naupang tap riin a khat tawh ang. Mafia obsession chu la tawp lo, mahse tunah chuan hmangaihna ah a chang tawh. Ka tai ni Alexander-a'n a tih thin kha tunah chuan a tak tak a ni ta. Kei, Isabella Rose leh Alexander-a te chhungkua dik tak kan ni ta. Tichuan he story chu lo tawp zui leh ta ni.